ram hnuaia mi pakhat chu anun na chan him tumin atlan chia awum tu chuan ron manin meipui al hlua chuan a the lut Lucas chu khuma phuar bia omin a hlau thong hle ti a hriat thei pau palam to hian ron bia in kalom puya che he in ti siak na hian ne na changtu ini ti in a hril Ingrid poin heiwang hi ania a thlan cheni kumtam tak kan beito he thila hlotling tur hian nakin loka Ingrid fapai na turpo nang hi ini ati Lucas chi chu la chuakin Ingrid in fa apai theidon ta ani kum khat liam ta hruai kir kan ni in lian le ro pui tak lo langin a chunga chuan nula mer thatak aila le anu Camilla ten chuan ei voin hi aila pian cham ani a ma se aila ero a hlim lem lo thung a chan chu a thil tum hi a ma ang boka a hlo cham le ani chuan a chung te alaka an beidong hle don ti a hria Camilla ero in kan hlo cham ta ani poin nakuma kan ti le theitho alom ti in a hnep aila chuan tun rum chu mi paruk lai ka thang fel to ti in a hril ve bok Tom le apa David te chu karin anin khal chuak Tom chuan zanin hian meicha pakhat ne kanin dei don ti in a hril David eroin film khur tura hrilin thil engemaw itong ani chuan aruka kot ka hril che kha min ron thon watang che ate Tom chuan akal san ma in apa sanaman to zet chu abun in ro pui tak kota chuan ading fa mai aila chuan hlim tak hian alo welcome in chunga an lu chuan Tom chu a hoi kwal na sa hle Tom sanabun a hmu chuan minaran ani chu a ring bik lo in chung chu fan kwal puin room pakhata an lu don chuan mai mit ching turin ati Tom poin nial lovin a soyang chuan ati ve mai bok room chunga chuan mi panga ni khor helova phuar be in an om Tom chuan mak ati hle chumi rual chuan nung lama tangin mi pakhat hian ron vuain ni khor helo chuan atu ve ngal a har chhuale meu chuan phuar be in alo om an zawai chuan an bana chin chiana in ang vek an nei aila chuan nui chunga in heriat tirna nein zanin hi zan chin chia tak tak ani ti in an paruk chuan amal te in an hingle ni na chu a hril hlom ama saber hi Marcus ni in Olympica medal lo la to ani adot tu hi Damian ni in Dr. Thiam tak ani ve bok tin apathum na hi Johnny ve thungin sumdong house tak ani apali na chu Francis ni in drummer ani aila chuan atalen chu fakin nakin loka afa tur chu awa nei hle don ni in asoi apanga na chu Tom khani in anni hi online atanga in hria anni tin atop na berle paruk na hi corner ni in professional photographer ani ve bok an zawai hian aila chuan thiam taka bumkwalin athanga an okta ani an ka phuar na chu latha in helaya a hruai khom na chan chu a hril fia hlom an zawai chuan game hlo om tak kheltir an ni anga pakhat chau adam chuak don ani chumi ngei chu eila fapai na tur ani bokang chu thu an hriat chuan an chi ai na sa hle corner chuan he thilata hi katal chuak thei ani hlau chuan ke ma nge hian ka thatang che chu thil a thlen ma chuan min chhuaro ate ma se aila heroin silai ron lek chuakin corner chu akap zui tamai an thil mu chuan midang tepo ati chi ai zual hle ma se chu thil chu abul tan na mai chau ane aila chuan midang soidu nei in la omem tin azo Damian chuan khongain min chhuaro aron ti aila heroin nui chung hian a in trandon chawalom aron ti nangni hi uluk taka ka thlan cheu in ni in zawai hian talent thatak tak in nei hloma chu wang chuan in zinga tu emo ber hi fa ka nei na turatan ka du cheu ani ma se ne na changtu in ni ero angai thungang ate apa Edward chu kowin Edward chuan an game khel tur chu a hril fia hlom
tupo zalen tuma tlan chhia apiang mani thina tura inimbar lut tina ani ang tuma in thapal ani lova achaklo apiang te chu ti hlum hal zel an niang nena changtu ero zalen na mai baka aila fapaina tura niang ate corner ruang chu lasonin an hal game ma saber chu an memory test na ane an zawai chuan paper le pen pek theu ni in aila chuan zona azotran kanin hu masat ber khan eng thuam nge ka in bel tin kumeng zat nge kani helai muna in local khan enril rupu in nge in ron kal ate an chan na chu enin Damian le jo te chuan an ti thabera Marcus chu point munhiam ber ani thung aila chuan chemte ron lek chuakin khongai na nei lek lovin amala chuan avit thuai mai Marcus chu na tuarin arak na sa hle Damian chuan azangai turin ate ma se aila heroin athidon hleinem chance voi khat ka pele ang ate Edward chuan a hliam chu atuam sak ma se aila ero alung oi lo hle Edward nen chuan room chu an chua san an ni poin tan chua tumin ruam hanna an siam veng hal Tom chuan Marcus chu chemte peturin ate min phuar na hi kazai chatang ti in a hril ma se Damian heroin chemte kha kan pot chuak ani chuan Marcus nun na hian atuar thei aron te ngun taka an ngai tu hnu chuan he game hian an nun na mai nilovin an riru thlengin ati chhevek thei ti an hria lelama aila chuan Camilla hnena apa Edwardin Marcus hliam atuam sak awanga alungoi lo thu asoi Camilla chuan dan abo chhia ani chu ani poin hremna ator ve nge anga yang ate remote chu metin Edward taksa chunga device om chu controlin Edward po chuata chuan atluzui hal thian za ho thil nei engkim chu eila hian alak sak vek ane an boina tizual turin room chu CCTV manga en thak reng ane aila po game ni na tran turin aron kir tuntum chu kat manga in elna ani don ane an ka tur theu chu ampot anga awaya belkhom chu somni pakhat ain atlem tur ane somni pakhat aya tam ani chuan chu gema chuan an chaklo tina aniang jo chuan pot masaberin midang te po chuan an chunjom veng hal lelama David poin cafea afapa Tom chu alo ngak ran to Chris bula chuan afapa anga thu a hril a chan chu angai tua deuwang ane Chris chuan kapa po hi ani thin alom yang hian min ngai tua thin lutuk ate aila te poin game chu khelchun zom zelin Marcus bok chu achak lowa atang le to Damian hun a thlen chuan jo chuan ka dang chu potolo turin a hril a chan chu Marcus chu chaklo zok ani to wang ani chu thu chuan Marcus chu ati hlau thong zual hle aila chuan nui chung hian Marcus chu silaya ka hlum atum an zawai chuan an hlau thong hle ma se silai a me per ma chuan chance voi khat dang pelein Marcus chu silai pein tu emo ber chu kap turin ate Marcus chuan arak chung hian silai chu a met per da thuai mai ma se van nei thak takin amu aom lo hlau aila chuan TGI atum na lek alo ne game thum na chu an chunjom leng hal he game a hi chuan an zinga tu emo ber chu ti hlum turin vote an thak thei don ane Damian le Marcus a chuan an mit afunghar thup aila chu halloween rol hal vatin Marcus chu ahum tuntum chu Damian hi fiave thung atum ane Damian hian zu a in ngai lo ti hriain zu botol khat chu in zo vek turin ate adu lo ani chuan tha avau du than tur dang nei heklo Damian puin zu chu a in tange nge ane Marcus chu tha tum chuan silai achu Damian chu loin rol vatin keman karon ti ang ti in a hril silai chu eila chuan ape Marcus chuan Damian min tha chu i hre hau lowang ti ka hria
a chan chu tun hma poin poisoi lo dam lo ien kol lai nun na i lo lak sak to ti ka hria ate chuta an pahnih chuan thinrim taka in hial zuin Damian chu in thiam lo na in akhat akhabia silai chu achuk tua taran mai voile khata metper thutin nunna achan zui tangal aila ero hlimhel tak hian aron nui Damian ruang chu labo turin Edward aril midang tepo an game khelle tura rilru pe swing hal turin atibok room a chhuasan rualin guest khu room chunga chuan aron zam lut an zawai chuan ni khor helovin anom hal chuti lai chuan room pakhat atangin movie tira kan mu putar khan engkim chu computer atang chuan aron clear vereng hepa hi aila pu ane aila chuan doctor le photographer te chu an thi to thu Camilla aril soizomin kaduang mipa hi kamudon lo ni in ka hria atibok Camilla heroin hun kan langa alom tin ahnem an chung ko chan chin chu rilin Edward nen anin ton dan le apu ngei poin hun rei tak api tong tura anga dan te chu aril afanu chu fui phurin zanin aral ma ngei hian idu zong tak chu I munge yang ate lelama David po Tom ronkir hun ngakin kafea amuthulop lop mai Chris poin akhongai hle apa aria chhuatir ni in asoi chu wang chuan David chu mudha damna tur ako mu Joe Tom Marcus le Francis te po an har chuak to aurin na atangin tlan chua in tumani chuan omzia anei lowang in kia khan tracking device kan vua vek to chu mai chu nilovin khathil khan electric ang main aman thei cheu tin aila chuan aron ril adot lia in elna turpo aron puang hal an sira chuan envelope pakhat theu omin a chunga chuan ti tur in ang lo theu a in ziak thuin ziak an chiar chuan an chi ai na sale pakhat chuan akut tang atan angaya pakhat le chuan ama nge nataka a in hliam angai thung chutiang zelin midang te po chuan an beng an hlia an mitmu an kher chua angai don ane minute thum chung hun an nei tu po asoi anga tilo apiang te chu ti hlum hal an ni ang an man ro nei ang te chu lek chuakin thupek an hu ang chuan an tran hal ma se Francis heroin ati tur chu a thei velo ti chuan chu in elna chuan chaklova puan hal ane eila in rem atum chuan jo chu loin rol vatin Marcus phubalak idu chuan tun hi hun tha ani ti in afui Marcus chuan chemte chu vatin Francis chu abei ngal nasataka anin bei nuin Marcus chuan athat thei ram thil thlengte eila in amu chuan aphur hle Marcus kanha min tho saka wangin loman I muang ate api chu Marcus in tur lak sak turin ate Marcus point en chiang lo chuan a in zui ve mai bok ma se loman ani reng lo tur zok alo ni chople chilin chuata chuan pluin athi zui ve ta tuna chuan Tom le Jo te chia anom to Edward chuan Tom bungrua a haina Tom waleta apa David thalak a mu rual chuan makti na in akhat David hi a hriat nu alo ni reng mai aila chuan chei turin aron ko zui ve bok Tom walet chu rang takin akor iptea chuan aak aila chuan engma aron human lo hlau Tom le Jo te chu room danga son turin ate chu mai baka ankar ronken te po tiral turin a hril bok Edward po ruma chuan alut venghal chumi rual chuan aurin na atangin eila chuan akar omna hril turin Tom chu aron bia anin biak na atang chuan Tom hian karon keng velovin midangin anron thla ti a hria aila chuan helai hmuna aron kal thu hi midang point an hria ti a hriat chuan athin rim hle Tom ke a device chu tinungin electricin Tom chu asok ta ane
athuruk chu zep thei to lovin password chu a hril anin biakna message te an en hnu chuan driver satia mai ni lovin ron thla tu chu apa ani ti eila chuan a hria David chu benghal vatin Tom hi natakin a hliama ron ngai venghal vat ro ati Tom le jo te chu banglam hoin Edward chuan adin tir an kut chu a phuar ngal mol Tom chuan chemte aruka alo kol mang chuan Edward chu aron bei thut mai ru matang chuan atlan chuak ngal Edward poin awum zui ve bok Tom chu va hmuin David in coat a hril chu an pahnih inkara an man thin ani tiin asoi alandan chuan Edward le David te chhungkwa hi engtin emo inzomna an nei ni in alang Tom le Jo te chu ruma hruain hrui chuan a phuar bok David poin in chu ron thleng ve tu in doorbell aron met Edward in kongkhar honga David amu rual chuan kumliam ta khan ithidei to emo kati asin ate thudang a soile ma chuan eila chu ron kalin angoi zui ta dei in chunga an lu nu chuan hnunglam atangin eila chuan aron be David po ni khorhelovin awm zui ngal aron har chua chuan Tom le Jo te bula phuar be in awm ani po he gema hian atel zui ve bok eila chuan karuam hanna angin thlenglo ma se hetianga thildangin min ron delta hi kawa neina tur zok ani angate David tuna chuan nangpo he thila hian ibang biklo ate smasaber atan chuan dokana player mang chuan aha chu pot turin aril kasoyanga yom lo ani chuan Tom hi kathatang tiin avau David poin thoi takin aha chu thisen chuak zoi khopin apot Edward poin arukin in elna to bertur alo bot sai ve mek bok aila ma a nawa chuan waina thi tipal ang taka langin aila kora chuan alai Edward thiltum chu a thleng ve chia bok toel chu tombula chuan ronda in a chunga chuan chemte a thukru David te pa fa hi chan him atum ngei ti a hriat the Edward ero Camilla hremna tur turin a chuak thung Tom chuan a phorna chu zai chatin apa le Jo te po a chua ma se Jo ero a hlau thong hle heng thil te hi aila ruam man na bok ni in angai ma se Tom ero in Edward Khan min trampui atum zo kalom sila hi laro kapa hi lo veng hi mangche aila beiturin kavakalange ti in ashil ruma chuasan rual chuan Camilla in Edward asoi sakna lampan chuan a pheing hal Edward hi wine athlit sualwanga hrem ane Tom chu thom dim takin ruma chuan alut Camilla chu athat zui ngal Edward chuan min tranpui awangin kalome ruma hian aila po aom ve ti in ashil Tom chuan akea tracking device an vua chu aphel chuti rual chia chuan alarm chu ring takin aron ri chuai mai aila po silai nen aron chuak Camilla ruang lo let reng a hmu chuan mak ati hle Tom chuan aron be ma se van nei thak takin aila chu atal chuak thei hlau ruma chuan tlan lutin apu chu bia in tranpuina angen Tom chuan ron ve zelin nasatak chuan anin be atopa aila chu athat thei ram an game khelpo atop zui ve bok banga thalak tam tak intar chu muin anni hian kum tam tak ata to mi te kidnapin infiam nan an lo mang thin ti a hria in hnuaya chukhngal vatin an pathum chuan in chu chuasan an tum ma se misual zinga pakhat eroin ala ve rengani ti an hrelo wa nei thak takin an ni po an him thei ram aila pu chuan finfiana om thei zong te chu ti chiat tumin a hal vek bok tu ti hriat lo ruang tam tak mu ani thu reporter te chuan an puanga police te po an lu a hai hle David le Tom te po ve tu an nei reng awangin Chris cafe a chuan an nun chan nan an biruta ane